ole si bai le vek ule geotech camera mandana khan kan boya ti lei the lo te ma a phone a zir kha mani o ti te ke po karil ro om dewa amaro chu ka phone hi tlem chana pa ngai ve deuh chuan ka hria a heta hi chuna ti thei deuh thlat zel mai a chu wang chuan ka set dan hrang hrang kan soi tel ve hrim hrim anga a tha ome chuan masabera chuan geo map camera ha kan lu tai kan mang deuh vek tura kan ngai map camera ti lai bi ka hi thil dang po kha hemi fc tama hetiang chi fc tama kha kha chu khoya po kha mang ola akal phung kha dang lam lutuk lo tura kan ngaya chuan masabera chuan kan video masa kan soi to hi a screen ratio khi 16.9 le 4.3 kha omta a hi kan video masa ka soi dik lo nge ka hrelowa 4.3 ala khian a size sei lo lian jok thlat maya antenna na kan ti chinanga hi kan click anga chuan angai che khian 4.3 kha 16.9 a kan da anga kan click le chinanga ti khan a thala ka kan en chinang hi lian zo kania hi te zo a te zo ka hi 4:3 ratio khania a size kan en chinanga 589 kb ani 589 kb chuan khami lo jok a thalak lian zo ka hi 16.9 khania a thalak ka hi kan en le chinanga 445 kb ani he tila hi injiakin mutura kan ngaya 445 kb ani chuan kha ani phunga chu lo ni ta omzia chuan camera kan man khan kan hriat tura chu hi thil dang khoi zo hian advertisement ron om zela kha chu nin om deuh hlek don ni chu hetila hian 16.9 kan man hian a video camera kha ate zo kani chu kan thra don ania 4.3 khan a lian zo ka hian ate zo ka tin heta po hian han en ula heti hian kan en le anga hi ngoro adang deuh hlek kan la nge tila hi kan la chinanga ti hian hi 16.9 ka mang to 16.9 na hetek thla kan la anga chuan true x zoom hi kan banganga true x zoom kha ti kha kan zoom le chinanga kala le de chuan kha kan compare le chinang hi zoom kha nia hi zoom lo ania zoom lo hi kan en chinanga 415 kb ani a ka sei dikam 415 kb ani a chuan a zoom zo ka hi 491 kb hei chuin thlau vak lo ni zoom le chuan har satna om vak lo ni hi kan delete le phot lomanga chuan pona thalak khan a size lian in tia kha adik karinga achan chu pona thalak khan engeni a light chungchanga hian ni kan ring deuh mai maya ama he tiran click to pila tiran mai click to pila thla kan le chinanga hemi ama kan click to pati khan ama hi ten light deuh hian kan la chinanga tiwa kan light hi kan pe wakanga kan click chinanga chuan khatiang chi khan light low hian kan click chinanga thim deuh hlak hian mo khonge size lian zo ain thlauna om ve le em experiment hi kati kwal nual zelani thil kati don reng hian size kan enanga hi 436 ania a eng zo ka hi 276 chumi omzia chu pona thlai wala khan engeni ama kha autofocus in pek lo i me top chuan a thim dona a thim khana size kha lian don ti na ni chu chu tiang lo ni chuan sorry chu tiang lo ni chuan pona camera I ken khan pona camera ken khan light in ron reflect khian khi thim ta ni khi tiang ani chuan ta hena screen click zo lai hi a light hi tian an adjust la tlema eng de hlekin la ta la a size khatle min reduce ve don ti na ani melani kha pona thlain lak don khan a thim ti thim de wai lak khan a size lian dewa iti en de khan a size te de kha alo ni vele ta a chu size chung changa khan alo ni ta a chuan heti lai hian thil kan man tangkai tur pakhat nia kan hria da chu
hetilai a click na bula hian engor setting click na bulan soi photang location omani mo location hei kan in muanga location hi kan click ta a voin khan engani hi englo siam na ni ongor hei chu kat soi tel lo mai teng hei chu i ban thiam lo pal takin a boi thla kang in ti boi palang chuan hetilam pang ding lam panga default om ta ni mo default hi om ta hei default hin click ila ten site 1 site 2 om ta ni hei hi hemi GPS camera in set up hian mo kan tilang lokanga in file manager a khan han entaila file manager a DCIM a henan luta ula chuan GPS camera lo om ta hei site 1 site 2 om ta ni ta hian default ai da kha chuan hemi DCIM camera hemi chunga henan luta mara chu alu na turi thlan kha chuan hetilai hian site 1 le site 2 hen du zok zok ai ti lut theini chu kan hrianga ti khan khatianga ni kha chuan site 1 a hian thlang taila site 1 a hian thlang taila chuan site 1 a kan thlana hi kan thalak khami site folder a khana lut doni omzia chu default kan ti chuan si khami englo chunga khan DCIM chunga khana lut anga thalak dang le nei pol vak don tina ni chu khatengin du lo chuan GPS camera bi ka ilak hi ida hran du chuan site 1 mo site 2 mo thangla khata khan khami folder a khan in save don ani chuan a chung hen save original photo ti om le ta hemi om zia chu he hi te on chuan thla voi khatilak khan GPS khami location geotech location khan ala anga chu ba ka chuan DCIM chunga khan kha thalak ve ka kha geotech lovin a om tel don tina ni chu mo voi khat click a thla pani la don tina ni chu geotech lo kha indu chuan ti khan iti theya idu lo chuan ita tel lo thei boka hi tangkai ve na deuh mai pakhat anei thei achu i thla ilo lata a geotech khan ilo tibo palamo ilo mang theilo pal kha om ve theya khatiang ani kha chuan khami thalak ve ka original kha I phone a lein save chuan kha I phone ai save a kha computer amo han tilang ta la chu geotech khan han la non le ta la thalak ngai ve ka kha geotech iti bo to kha thalak ngai ve ka kha geotech ka khatia computer screen a iwat lak le khan geotech ang tho khan man theini kha chu in du da ni ta se kha ke chu ka ngai ka tilem lo bati khan ka off anga kha a safe location chung changa lo ni le ta hi a safe patakha te na ro ta site 1 a mo site 1 a zela lu to don ani ti khan ka thalak kha site englo a zela lu to don tin ani chu chuan he train template oma template hi en chinila hi alo ni ta ni template hi mo advanced template oma classic template oma reporting template oma hi du man the ni mo chuta chuan entirna na mai hi kan thlang ta hetilai sira hen edit om ta ni mo edit hi kan click anga china na chuan edit a hian ama sabera map type om hei I thak theilo om ve ni thak theilo chu hei address ti te khu a thim bi in muthem ka shalo address te latitude longitude ti te a thak theilo ta a chuan map a hi hetlai sira hen click taila mo map a hi ama kan click khan hei alan dang kha ti dang lam the normal kan ti chuan hei hetilai map om da nei khi thak mo chuan satellite kan ti chuan satellite angin chuan terrain kan ti chuan khi terrain ang ten ti khan hi thak ve the ni kha in du mang ve thei chuan full address ti hi han click taila full address hen hei I du ti lang thei pin code te poi du chani pai theya mo country poi pai theya ti khan hi state le city cho hi kan da chinange full address a hian hetlai ai lo lan dan hen khu lower kanan veng ti che hi lo lang ta ni lower kanan veng ti che lo lang ta khu a address a khai du tam chuan state khi ka da tel chinanga state ka da tel chuan khu Aizawl Mizoram aron lang tel ta kha country ka da tel chuan India lo lang le ta chuan pin code ka da tel chuan hetlai hen pin code khong pin code a hi
pin code hay lang ve phalo mi ku lang 7696009 mo ku aron lang ta ni kha in en khan an nok lu tukin ti chuan hei India te po hi India ram chunga ni ngai lo tura te po ngai tela ti khan India te lo po khan ti khana ti the ni chuan date and time po hi du chuan khu date and time om lo te po khan ti the ni hei hi a noi le hi ka soi le photang time zone om lo pon ten the ni hei hi tangkai ve na tur nia pakhata ka hria chu date and time a om hian mo le dar om hian entinana nimina activities event lo create ta nimina ti turin ni somni pahnia ti turin chu tuna po flora te po kan han ti a nimina activities ti tur ni ta ni mase voina thlai la chau sia I thala ka khan a date khu ni thumani mo event ni somni pahni a I thala I man si kha I thala ka ni somni pathumaron lan dei khan khan engeni thil dik lo kha alo en chiang ta ni ti teang thil dik lo kha om ve thei ta chu wang chon a date te point da lo ta la time point da lo ta la ti khuan lo omanga mo khu ti khuan a date po time po lang lem lo khan nimin pia event tura po kha voina thlai lak chau po khan a date kha inti boi lo ve thei ni khala ya kha lo ni tel le ta se chuan hetla hian thil pakhat in man du de ngor thil dang hi tangkai om ngai lo tura ngai photang hetla hen logo om ta ni logo hi han click taila mo chuan ama logo lem hetlai sir han click taila ti khan logo hi kan da ve the ni mo entina na ke pon kalo da du chuan hetlai plus hi kan metanga kan school logo kha kan da do na ngor kan en lo kan kan school logo ai che ko club logo nia school logo kha hei tian khu kan crop ta in crop diksa ka okay nga ti khuan he ka ti thlang hei hetlai sira hian kan school logo kha ti khona lang ve do na ni kha indu chuan khang te po kha inti ve theya chuan person name te po hi ada ve the ta hian athala tu person name minga kha mo entina na te Rivung ti kan type chinanga chuan khoi nge entin nge lan person name ka click nga khu hei person name noi bera khuan Tetea Rivung ti ta khalo lang ta chuan ni contact number te po ti da theya kha ka chu in thu ni ta sema se ki chu ka da don lova ti khan ai jia ka hi lang chiang se ka du ve kha a template chu ni ta ni mo chuan khami kha template lo ni ta ti khan kan let le ta advertisement in a local chhun zom le thil enga ma pakhat set khan advertisement kha kal zela chuan kan let le nga hei ti kha chona lang in mu phat chi to lo mai theya hei a he ti lai sira khu kan logo te polo la thla kan la china nge thla kan la nga a thla kan en china nga hei he tlai logo te polo nga lower kanan aizol khu date te polang to lo mo kha asset ve le thei chu alo ni le ta chuan kha ba ga khan le set thei chu he ti lai hian hei chu kan soi to thova hemi heta hen quick share mode ti hi om ta hei chu lo ka da sa ta hei chu lo in da tur kha kan ti lo in da khan in vanin ome lo in da khan screen englawa kha 16:9 da bok khan ate zo kan ti kha chuan kan bek le chin lo ka nga heti lai hian khu photo sira quick share oma quick share khu engeni ahman na tu chu soi kher lo meila khu anok kan ti chuan setting a hian hetain quick share hi kan payanga quick share kha kan payanga chuan thak thin ve yan sham mai GPS camera and GPS art map ti te po hi tuna lang me ka po hi advertisement ania heng te po hi indu chuan mang chin ula heng te po hi pan the vek ni download turom vek ani ti khan hi quick share khalom to lo video nen chelom to hi ama khan ka soi sual nin ka hria video kha lak thei lo ti khan ka video ma sa ka soi mai the chu wang chen GPS video camera kha ka download tel turang khan ka soi nin ka hria kha video kha ta hen om nga lani ti te kha kan soi tel le anga chuan a template khan achina kan soi kha he achung ber advance kan manga chuan indu chuan
hemi template te pawh hi anglo theia chuan hei tiang te pawh hi template te pawh hi tian e ti theita kha chu i edit le thei veka kha chu thu kha chu du dan dan ni edit kwal ve the ni chuan a ba ka chuan han soi le tura hi location a hian location a hian kan tiang hei thil pakhat kan soi ve rim mange hetla hian no hian out of range ka tia kan school ti ka ang lo to ni mo ka kan school ti ka siam to hei kan school bula ko om chuan hei arrange dik chuan hei ka zu click ke umai khan engeni khu han en chiang ta ula in zu mu phai mo kan zu manga khu government PSI non ti te po ka zia ka ni mo khu school ming te po kha azia theita chu mi zia don chuan antenna na tuna hi chuan kan ina ka oma hei current location a chung mi hi mo hei kan ina mi tur he ka save don ani ka save don chuan heti lai noi sira hian plus button a oma plus button hi kan metanga tikhan title hi ka siamanga mo kan in kan tiange title tu ni ta chuan hetla hian a location a khu han zoom de ula hei kan in ania khulai taka khu kan in ania tikhan anita a chuan arrange hei chu tian om mai ta se sorry arrange hi 30 10 khumi chung a khu hemi tuna ka siam mek hian khumi chung bi ka khu ka om huna ka siam dan angin om thei don chuan heti lai hian hei lower kana nei tia ke ni hi in shit thiam thei dan tur chuan hei kong puyania hemi chaklam pangjong hi middle kana nan ni kan ni ke ni po middle kana kan ni ta chu kan soitel me medun san chu Google chuan sorry map chuan lower kanan angin a hmu a mar chu lower kanan kan ni lo wangin middle kanan ti ka du wangin he kan ina ka man don chen ten middle in ka thla kanga chuan hetila hian PM ti vel te poi oma tiang te poi ti dang lam theya chuan hemi tikhan lower kanan ti ka middle kanan ka save ta chuan hemi PM antenna na hemi hi du lo taila mo hemi aya hian antenna na kan in ti taila tiang hian siam taila chuan khami khatia ka siam khan kan be ka kan save anga mo ngor kan se hetlai chung sira hian save na oma kan save anga chuan kan in hi ka nei ni mo tuna hian current location le kan in ti hi a englo ve thil thumun ve ni na ma se nachina ka soita ka khan current location ka man chun lower kanan ka ni dei don chuan hemi hi arrange chung mi ni chun hei zo hi ka thlanganga ti khan thla ka lak don khan ti khan ka bek ta thla kan la chinanga hetilai liat tlat chin na wang hian ka englo ta ti khan thla ka la ta hei kan in lower kanana Google Map pa ngai na mu kha a location in ang thowa khan kan in middle kanan tin ka da ta ni hetila hian antenna na in school a khan hemi location hian siam ta ula tilai kan in ti a hian in school ming te khan ziak ta ula a location ate po kha aron mu dik chelo chuan veng in ri na kar vel te khani phei kha chuan khatiang vela kha in siam tha theng chuan khami mang khan mo khami mang khan in englo thei don ani hi arrange hi dik lo le man nge out of range ron tia enga po chalon ta se khatiang khan khami mang khan in siang dam long ve thei ani chu aba ka hi chu han soi tur em ka nei to olova na china kan lak china hi a detail si kan en le china nga hei 489 ate ta view ani chu a size chungchanga khachuan ama ka video ka soito ang khan amotuna ka soito khan ratio hi 16:9 in da ula chuan image size kha ti hniam ula mo image size hi hemi image size hi image quality hi low da ula chuan pona thla ilak don khan a eng lampangin mo engani a bright lampang khan ti ula ilak na hmuna zir khan hei camera kan en chon athim dum chin hi chuwang chuan iti don khan hetian a screen a hen han click ze ula hemi brightness hiron langanga a eng lampang zel hian lala a size sakha ate don ani chung vela chu keima hemi
a camera man dan ka zir chian na atanga ka mu chu ani akha kha in tan khan angen effective angem ka shelo ma se khatiang ang khan lo ti ve chin ula a size lian ate po khati tet alo te te thei deuh tura kan nga ya khang kha video karon siam de karon soi deuh do ni chu tangkai na tur mol mol khain lo nei takin kha kha kan sei thei chin chin ri ro se kalo me